Vawiin hi ni 19 thlakua 2025 a ni a hei. Aizawl leh Champhai inkarah hian kawng min thei te leh eng nge kawng in kawng hnawh ping thei tur awm ang a awm em tih te lei min te kha an thlir a hei. Helaiah hian lei ah ruah han sur deuh se chuan a min thei turah. Chuan kan ngai a hei helaiah hian kawng tak te mai hi tlang a ti hian tin motor khaw that lai chuan motor hi rawn kal thei a tih chuan helai hi min leh tlat mai a ti hian helai vel hi hei a nasa em em a chuvangin nakinah ruah rawn sur ta se kawng hi a min mai ang em tih te. Han hlauhthawn awm te awm em tih te khan verify a khi khi lam atang khian lei a rawn tla chho dawn a khi khi ah khian rawn sawi sawi rawn min leh thei a ni helai kan piah ah hian J C B in ral ring reng in a awm a a duty reng bawk a helai hi ah Aizawl lam atang chuan ah Puilo Puilo leh ah Khawzawl thlen hma kha a ni a inkar kha a ni a. Chuan Puilo atanga Aizawl lam atang chuan Aizawl atanga Khawzawl a pan chhohna kha a ni helai car in kawng hi aw hei ti hian awm a hian helai vel saw helai vel hi hei helai ah pawh hian hei cubic cubic lung an lo la bawk a ti hian hei ti hian helai hi a kuar ri deuh em avang hian kawng te pawh a ti a, a rawn min thin avangin khi lai vel khi chu chu zin mite ka inhrilh leh ni sela a tha ange. Helai hi rawn zin tan chuan fimkhur a ngai a ni, khua chhiat chuan min leh mai thei leh kawng hnawh ve leh thei mai a ni vangin hei kawngah te lung te lei te rawn tla chuvangin An fimkhur dawn helam hi helam hi champhai lam a ni a tin hei hi kawng ko pang a nia hei hi champhai lam kalna a ni aw umm ka rawn update zel ang aw awle helai hi Aizawl leh champhai inkawngah kawngah chuan motor ruah sur chuan a diak kawi thei em em a helai vel hi tihian ah hel ngaihna hi awm thin lo a motor te pawh car te pawh hi a tang fo a ni tih kha kan sawi duh bawk a hei tunah chuan khua te an tha a hei tunah chuan an tlan thei tawh a duhthlan tur te a awm a ruah sur chuan hei helai hi tui a hnam a ti hian helai hi tihian helai hi a diak thei em em a ni motor lian te pawh ah tih ngaihna an hre thin lo a helai hi hei a hrehawm thin em a ni. Tunah pawh hei khua dur khawp mai a ah ruah hi a rawn sur leh chuan diak leh dawn em em a ni hei helai hi hei diak thin em em a hei kan khua chhit lai chuan ti vel hi hei a thuk lutuk hei khawpui an ri leh dur dur a hei helai vel hi a diak kawi thei em em a ni tih kha kan sawi duh hei helai khi lai pangper te pawh khi khi ti hian a rawn diak thin a ti hian. A hel ngaihna i vang em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Hei helaia tihian helai hi kawng chho kha a nia tihian a kual phei a tihian heti hian helai vel hi intawh hlawm khawpin kawng hi a chhi a ni. Tunah chuan kawng a ah khuar rauh a motor te pawh duhthlan tur a awm mai mai a ni. Hei hi harsatna kan tawk nasa a ni Champhai leh Aizawl inkawng inkar hian tunah pawh hei rawn zawh ngaihna an hre vak lo motor te te pawh hian car te pawh hian maw tunah pawh hian hei car thlana ti hian a rawn zawh char char mai a ni he hei helai hi leh bridge ah an awm a hei helai hi helai car tak te hi motor kalna ah. A vang a ni chuan khua ro deuh mai mai a hei a chha a ni aw chha a tha khawp mai hei hei a khuar a khuar lutuk tlat helai vel hi ruah suh leh chuan helai vel mi hi a rawn tla thla leng a rawn tawlh thla leng helai vel hi pawi thlak leh dawn a ni chuvangin a zin mite tan ah fimkhur a ngai na lai helai vel hi a ni tih ka hria ila hei chho lam a ni a umm helai hi kan Aizawl lampang a nia ti hian umm helai vel hi kawng a chhe em em a ni tih kha ti ila hei ti hian helai tak hi. Fimkhur ngaihna lai leh kawng ruah sur chuan tla leh thei mai a nih vangin kan chhak hi maw kan chhak hi tla leh thei mai a nih vangin kan fimkhur dawn nia tih kha kan sawi duh bawk a ni. Umm ka rawn update zel ang tin champhai lam kan pan zel ang a report te ka rawn siam zel dawn a ni aw umm a ni leh phawt. Awle khilai khi hei a rawn min leh dawn hmel tlat mai lung te a rawn tla neuh neuh mai a hei khi a rawn tih leh tuk mai a ka awmna atang pawhin a hlauhawm mai thei a ni khi helai hi a rawn min duh hmel khawp mai a rawn tla leh neuh neuh a khi. A hmu thei em aw hei lai hi kawng kha a ni a hei a rawn thlir leh heuh heuh mai a hei hi hlauhawm zin mite tan fimkhur a ngai a ni tih kha kan sawi duh a ni aw khi a rawn min leh ta hek hek mai le fimkhur a ngai a a hnawh leh hrep. Umm helai hi fimkhur anga kan sawi leh duh lawk a nih chu aw. Awle hei champhai thlen dawnah hian khi lai atanga lei min rawn min khi N Z C P hian an paih mek a hei rawn zin mite fimkhur atan hian kan ti zel a ni ti hian. Khulai khu hian lei lei kawng a hnawh nghal zel mai a chuvangin ruah tur tam deuh chuan helai hi a rawn ding thin a kan fimkhur tlan nan hei motor te rawn kal zel ti hian helai hi motor te helai hian J C B hian kawng a sat lak ang a tih hlauthawngin J C B hi duty tawp a ni helai hi champhai thlen dawn ahh champhai leh khawzawl inkar a ni aw tihian a pazu paih zel a tihian a bag a a rawn bag a thian in a bag a aw motor a rawn kal zel a tihian a paih zel a ni aw he fel khawp mai hei. A vai hla nen an ti vel a a hleh chho khawp mai a chhuk thla leng a ti hian eh helai hi lung te lo a tla hlam khawp mai hei tui te rawn luang fep fep a hei helai hi tui a rawn luan zel chuan ai te pawh hi rawn min ang tih te pawh a hlauhawm khawp mai hei hei khi khi eh khai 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 a rap thlak khawp mai ah tia khua chhiat hi chuan ah vawiin hi September i sawh pakua a ni tawh a ruah la sur nasa mai si a thin a hei chuvangin aw eh paih miah miah mai hei tihian hetah motor sumo rawn kal bawk a tihian ah tun hi enge kan block chho vel bawk a ni tih hian lai vel hi enge kawng a nia an tih te ngaihtuah te helai hi lun si a champhai thlen dawn kha ni tawh hei kan lawn kang deuh anga hei motor motor a rawn kal a hei helai hi kawnga tang mai thei ding hmun ah chuan hei hi helam hi helam pang hi a ni bawk si a helam pang hi a ni bawk si hei lei lei verh a ni mai a lei tan a nih vangin. Lei an tan lai taka chuvangin rual rawn chhuah chuan tui hawk in ti hian kawngah lei hi a rawn hlawh thla a ni. Umm aw an tikhan an kal leng a a hlawm lai a rawn hri leh ang umm aw lei hi chhungte bul lei min tla reng thin kha a ni a saw tih kan kal hnai a hei helai vel hi hei. Rawn tla leh tur lung in kau in ready te pawh tam khawp mai a hei a han kal thil ti hian hei a rawn tla hem hem a chang hian lai vel chu den khawp mai a ruah sur si a keini pawh hi han kal hnaih ngam chi vak a ni lo ti hian kan han la ngai a hei helai hi kawng hi a min ah a dal leh mai ang tih hlauhawm khawp mai hei ruah sur serh serh a tunah pawh hian hei lung rawn tla te a awm a hei khi lai a rawn tla leh mai tur te pawh khi a awm a hei. Helai vel hi fimkhur a ngai zin mite tan Aizawl leh ehh Champhai inkar kawng chhungte ehh bul mai hi a ni a helai hi a zin mite Champhai mite kan tangkhang hriat a ni helai hi fimkhur ila tilai lawk hi khi a chhungte kha a ni tawh mai a chuvangin ih kan fimkhur a ngai a ni zin mite tih kha kan sawi leh duh a ni. Hei helai hi hian saw lampang heti hian kan chiak a kawh zawn hi kawh zawn hi Aizawl road kha ni ti hian chuan hei hi ti hian kan la thla ti hian hei he lampang hi champhai kha a ni ta mai a hei helai hi kawng laih a ni a chuvangin rawn min thei dinhmunah ding reng a ni chuvangin kan fimkhur a ngai a ni zin mite aw tenghril leh ni sela chhang e. Vawiin hi ni sawmpakua thlakua sanghnih 25 a ni. Kan fimkhur theuh dawn nia. Kan min leh thei mai a awm a, hei lung te, lung lian deuh deuh te a awm a, hetah hian khi lung rawn tla mai thei tur te lei te a awm a, tlai khi kan fimkhur zel dawn nia. Ti hian hei helai lawk hi Champhai a ni tawh a hei hospital veng a ni khi hospital biakin te pawh khi awm a lang tawh a Champhai lan theihna mai a ni tawh a ni helai hi chuvangin kan fimkhur anga umm mite helai kawng hi min khat leh mai thei kawng dal leh mai theiin a min mai thei a ni khilai vel te hi a rawn tla nual tawh a rawn tla leh thei dinhmunah ding a ni chuvangin kan fimkhur dawn zin mite aw.